Rimawi Khawvel awat sang ni som ni pahnih chu November ni khatle ni ni hian vanapa hola nei ani don ta. Category turte pakhatna Artist of the Year sang ni som ni pahnih he hian gospel lengzem lenglong satute huam. Pahnih na Choir of the Year sang ni som ni pahnih he hian gospel lengzem lenglong satute huam anga atlem bera 3 parts harmony ani ngei tur ani. Pathumna Band of the Year sang ni som ni pahnih he hian gospel lengzem lenglong satute huamang. Palina Dawng Group of the Year sang ni som ni pahnih he hian gospel lengzem lenglong satute huamang. Pangana New Artist of the Year sang ni som ni pahnih he hian gospel lengzem lenglong satu sang ni som ni pahnih chunga ronlar tharte chau a huam. Parukna Folk Song Singer of the Year sang ni som ni pahnih. Pasarina Hip Hop Singer of the Year sang ni som ni pahnih he hian mipa meichia gospel lengzem lenglong satute a huam. Pariatna Songwriter of the Year sang ni som ni pahnih he hi lapua tu hne na hlantur ani hlasatu le hlathupui zialan mai tur. Pakwana Song of the Year sang ni som ni pahnih he hi sang ni som ni pahnih chunga hlachuak thar narcha kan ti ber le asatu mingzia tur ani gospel lengzem lenglong la huam. Somna Music Video of the Year sang ni som ni pahnih director hne na hlantur ani. Som pakhatna Female Singer of the Year sang ni som ni pahnih gospel. Som pahnih na Female Singer of the Year sang ni som ni pahnih lengzem le lenglong. Som pathumna Male Singer of the Year sang ni som ni pahnih gospel. Som palina Male Singer of the Year sang ni som ni pahnih lengzem le lenglong. Som pangana Best Music Composer of the Year sang ni som ni pahnih he hi sound check siam tu te pol ani ang. Rimawi Khawvel Music Award vote thak dan tur amasa in mipui vote lingkho machangin asang sang hi official nominee tur an ni ti shaila organizer ten ashanpa in nominee an siam don lawa People Choice mga siam tur an ni kan du zong te i vote kai chur churang u. Hetian o Internan Artist of the Year ilaw thlang tu ta a Artist of the Year ti serial number hi hitiang hian itai pang. He phone number 7005246604 a hian WhatsApp pe mo phone message mangin mo thon mai tur. Vote the hun chung hi October ni khat engine ni chonudar khatleng ani. Shia thiam lo inei chuan Rimawi Khawvel Award Organizing Chairman phone number 9862015791. Event Manager phone number 7005648400 ate ingtiglai point zo fia theirang ani ang.